Awle hei vawiin nia Missionary Day kan hmang dawn a, vawiin ni 11 January 2021 vawiin nia kan rama chanchin tha lo thlen ni a ni a, kum dang angin vawiinah hian hmun dangah te helai hmunah ngei pawh he changsil kaiah hian Hun hman duh angin a theih lo a, chutiang karah chuan amarawh chu keini hian chanchin tha Pathianin missionary te kal tlanga min pek hriat reng nan Venia hian Missionary Day kan rawn hmang dawn a ni. Kan hun heti hian kan kaihruai chho mawp mawp anga ka hun hman zawhah hian Pu PC Biaksiama tawngtaina leh thusawina nei turin kan sawm anga chu chu kan sawi lawk a ni. Pathian thui lo ngaithla ang. Marka bung 60 chang 15 na atang hian, Tin an hnenah khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang. Heng chhinchhiahna te hian ringtute chu a zui zel ang a, ka hmingin ramhuaite an hnawt chhuak ang a, tawng thar tein an tawng ang a, rulte an kutin an la ang a, thihna tur eng pawhin mahsela, Engmah an ti lo vang, damlo te lu chungah an kut an nghat anga an dam zel ang. Bible chang hmun danga mi chhiar lei la. Mathaia bung 28 chang 60 atang hian, Nimahsela zirtir 11 te chu Galili ramah Isuan tlang a ruat sakah chuan an kal a, tin amah an hmuh chuan chibai an buk a, Thenkhat erawh chuan an ringhlel a, tichuan Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek ka ni tawh, chutichuan kal ula, hnam tina mite zirtirah siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlimah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh u, tin ngai teh u, khuain khawvel tawp thleng pawhin In hnenah ka awm zel ang, a ti a. Kan Bible chang chhiar te kan za tan Lalpan mal min sawm sak rawh se. Ni 11 January 1994 khan Wales ram atangin kan hriat theuh angin missionary ni turin Pu Buanga leh Sap upa te chu an lo kal a, tichuan helai kan awmna hmun Changsil kaiah hian Mizoramin chanchin tha lo hriat a, Mizoram mipui ten tun huna Krista kan lo rin theihna tur atana a bul tanna ni turin helai Changsil kai hi an rawn dai kai ta a ni. Tihianin tunah hianin hei helai kal te chuan kan hmu anga, Kan thlang lawkah hianin tlawng lui a luang a, tihianin a luang thla zel a. Pathian hmangaihna ropui tak chu tuna Bible chang kan han chhiar tak ang khan Lal Isua Krista a lo lang a. Lal Isua Krista chuan chhandamna min buatsaih a, min tlan a, chu chanchin tha chu khawvel zawng zawngah kal a, hril turin amah ringtute chu min ko a ni. Tichuan chu chanchin tha chu kan sawi tak ang khan kan missionary te chuan Mizoramah min rawn thlen ta a. Helaia lui luang kan hmuh ang hian Pathian hmangaihna chu he Zoramah hian 1994 ah khan A lo luang lut ta a ni. Tunah kan hnenah awm tawh lo mahsela thlarau chuan chung mite Pu Buanga te Sap upa te kaltlanga Pathian hmangaihna kan hnena thlena awm chuan vawinia hian min chenchilh reng a. Tun hunah hian a hnam pum angin Krista chanchin tha hretu kan lo ni ta a ni. Vawiinni chanchin tha lo thlenna ni Missionary Day kan hman hian Mizo mipuite thinlungah chanchin tha Lal Isua Krista hmangaihna thu khawvel hmun tina hril darh leh duhna thinlung lo pu thar leh ila vawiinniah hian missionary thinlung i pu thar leng u tih kha kan sawi duh a ni. Pathian hnenah ka tawngtai anga chumi zawh chuan Pu PC Biaksiama kan sawm zui nghal dawn nei lo tawngtai ang. Aw Lalpa kan Pathian, vawiinniah hian i hming kan fak a, kan chawi mawi che a. Nangin chanchin tha min pek avangin lawmthu kan hrilh che a. Lal Isua min pek avangin lawmthu kan hrilh che a. Pu Buanga te, Sap Upa te min rawn pek avangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa tun ang thlasik khawvawt. Karah lui dung rawn suar tluanin Lalpa Mizoramin chanchin tha kan lo hriat theihna turin Lalpa chutiang chuan an nunna zawng zawng rawn hlanin Lalpa kan zingah an lo kal a, vawiinniah hian lawmthu kan hrilh che a ni. Tin, chumi hma chuan Lalpa hmangaihna chu Pu Buanga te Sap upa te kal tlangin min rawn tar lan sak leh hi vawiinniah hian kan lawm em em a lawmthu kan hrilh che a. Vawiinnia helai hmuna lo kal te pawh hian Lalpa Lal Isua Krista inpekna leh Missionary hmasa te inpekna hre reng chunga Lal Isua Krista tan leh Lalpa i ram tana thahnem ngai taka kan thawh chhuah a, Lalpa i chanchin tha chu Lalpa ram tina kan hrilh theihna turin Lal Isua Kristan khawvel zawng zawngah kala chanchin tha puang tura min tihna thu chu zawm a, Lalpa i chanchin tha hrilhna ni ropui tak chu he Zoram chhung leh Zoram pawnah te khawvel hmun tinrengah a lo thlen theihna turin vawiinniah hian kan rawn tawngtai nghal bawk a ni. Tichuan kan hun lo awm leh tur te i kutah kan rawn hlan che a, vawiinniah hian i ropuina min hmuh tir la, kan zaiin i thlarau thianghlimin min pawl thar leh ang che. Chung zawng zawng chu i Fapa Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Awle, hei kum 27 na chiah a ni a, vawiin January ni 11 kum 27 khan a tui awm dan te pawh hi heti vel hial a ni a, tui kang char a la ni lo va, tichuan hemi kan han hmuh hian hei ngei hi a nih a rinawm a ni dangah helai hmunah hian A hming hre thin mai la, khulai khuan tiin kan tlan liam leh mai thin a, thenkhatin saw laiah an ti a, a ni thei tho mai thei amaherawh chu hemi kan han hmuh hi chuanin rilru kan mit a fu chat mai a ni a. Vawiin thleng hian hetiang ang hmun pawimawh hei a sign pawh la awm lova, engmah la awm lova, hei kum sawm vel kal tawh, kum sawm chuang kal tawh atang khan khi laiah khianin Chanmari Likawi Ah khianin kan thalaite mi tam tak an tla hlum thin a, insu te, picnic te, khatiang ang inbual te tui cheng te kha an tla hlum thin a, ho te ah pawh tui hak tal pawhin an lo tla hlum thin a. Kha kha Lalpan thlarauin min hriat tir ve, min han vei tir a, e khai, thil pangngai a ni lo, he helaiah hianin Huai a che ni, tui huai a che ni, ram huai a che ni, Setana a che ni. Chuvangin i a hmunah kal a, i tawngtaia kan then thianghlim a ngai a ni tiin i 2008, 2009 vel khan hma kan la a. Chuan i mi 63 lai kan zuk kal ta a, tichuanin A hmun kan thian thianghlim a, tui thianghlim te kan siam a, tikhanin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin kan theh a, a helai vel zawng zawngah hianin tui tla awm tawh lo turin Pathian hnenah kan hlan a. Kan han hlan zawh chuan Kraws phun a ngai tih a ni leh a, Tum thum, tui lianin a la zel a, tunah chuan ban lian pui mai cement ban cross kan phun ta a, sum sen pawh tam viau a. Helaiah pawh hian cross la phun a van lang em tih kha ka rilruat chuan a lo awm a ni a, a chu chu thuhmahruai lo ni ta phawt sela. Pu Buanga leh Sap upa te London tlangval ve mai kha Pathianin an hman tak tak, anmahni talent a pek anga an han hman tak tak chuan ram pakhat, hnam pakhat, hnam pawimawh ve tak, chanchin tha hriltu hnam kha min rawn hring chhuak ta mai hi a ropui em em a. Chuvang chuanin vawiinnia helai hmun hi ka lo la tlawh chiah bik lova ka rilru ka hnuk te hi a ulh thin a. Pathian thu thianghlim helaia ka rilru a lo awm sa, a lo awm nghal, a lo awm chawp te pawh aniang chu ni dangah kan chhiar tawh tho thin a. Isaia bung 52 chang sarih tlang chunga chanchin tha rawn thlentute ke chu a va mawi em? Remna thu an rawn puang a, chanchin tha lawmawm an rawn thlen a, chhandamna thu an hrilh a. Zion hnenah ti hian an ti a, I Pathianin ro a rel e, tiin a thu thianghlim kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtaina kan hmang hmasa nge. Khawngaihtu Lalpa kan Pathian duh tak kum 27 ah khan vawiin ni angah hian Sap ram hlat tak mai atangin Lalpa i chhiahhlawh te pahnih Pu Buanga leh Sap upa ten Lalpa kan Pathian he lai ram kil khawr berah kawng pawh la awm lo a, ngaw karah he tui Lalpa kan Pathian he tlawng luiah hian an rawn inkar chho va, tichuanin kawng lakah te pawh harsatna tinreng tawkin he hmunah hian Lalpa Mizoram lei an lo kai ta a, chumi hmun chu Lalpa hei keini mi tlem te hian he hmunah hian kan han lawm ve, kan han Lalpa kan hre reng a, chu ni ropui tak mai hriat reng tlak chu vawiinah hian mi heti zat hi min hruaikhawm a lawm thu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian duh tak he kum rei vak pawh la ni lovah hian i hnathawh ropui tak i rawn lantir a, a hnam pumin Kristian ah min siam a. Lalpa khawvel hnam hrang hrang zingah hian keini ang em em a Kristian hlanga i siam hnam hi an awm lo a ni mai. Thei ni a an awm ve nih pawhin an vang khawp ang. Lalpa kan Pathian duh tak Krista avanga min dahna ropui zia hi kan ngaihtuahin lawmthu kan hrilh a che. Khawngaihtu Lalpa kan Pathian i Lalram tana thahnem ngai leh zuala Isua Krista hmangaih a. Chanchin tha puang zel turin Lalpa kan Pathian vawiina kan hmalakna te pawh hi he ni pawh hi a tharin malsawm ang che. I mite thlarau bo hmangaihna thinlung a tharin min pe la. Thahnem ngai leh zualin nitin ni suaka thinlungin ka hmangaih deuh deuh a ti thei turin kan nun hi Isua Krista hmangaihna nunah Lalpa nangin min siam sak ang che. I hming thianghlim chu fakin awm rawh se. Kan hun nei hi a bul atang hian a tawp thlengin i khawngaihna kut nungah kan kawl tir a, ropuina chang ang che. Isua Krista hming kan dil e. Amen. Ale vawiin heti zat kan lo kal hi lawmawm ka ti tak meuh meuh a ni. Pathianin mi a koh, a kotu a zir hian talent min pe theuh a, anni hi rawn kal ta lo se eng vak an ni hauh lo vang a. Amaherawh chu an lo kal ta a, Pathianin talent a lo pek chu a takin an han hmang ta hi hei hetiang keini pawhin Mizoram atang pawhin missionary tam tak, za tam tak, sang tam tak kan lo ti chhuak ta a ni a. Chuvang chuanin Pathian kohna chhangtu nih hi a va ropui em ka ti a. Chuvangin Lalpa kohna Lalpa aw hi keimahni mimal theuhin i i hria ang u. Kan lo hre tawh thin a nih pawhin i hre thar leh ang u. Hei vawinia hian A, helai ka lo kal ve na chhan hi kei chuanin i ka tum lawk a ni reng reng lo va, hmangaihte hian mi rawn phone a, tichuanin tute pawl ngei nih pawh ka ti chuang lo, e ani hmangaihte nen te pawh hian rawngbawlna han neih em em pawh kan la nei chuang lo. Amaherawh chu mi thahnem ngai te hei ah 30 vel pawh kan ni maithei a kan vai chuan a ti a. A pawl hrang hrang te pawh kan ni thei e. Tichuan i he kan hri covid hri avang hian pawl leh kohhran leh khatiang anga a organization a hran pa han lo intih velna kha min nuai a thiah sak vek a, Krista ah thlarau ah pakhatin min siam tawh a ni tih hi kei chu ka i inhmuh dan a ni a. Tichuanin, chuvang chuanin Krista ah chuanin kan danglamna zawng zawng kha pum khatin min siam ta vek mai a ni. Tin, hei tunlai chu Pathianin a min koh vena, mawhphurhna min pek vena lehkha ziaka hei social media Kal tlanga Lalpa min pek ve hi in lo hria anga in lo chhiar tawh ve thin anga. Vawiinni pawh hi hei mak takin ka lo kal tur chu ka va vawiinni kher kher chu ka va hman lo em han tihna chhan a awm a. Kan lo thlir ber chu tunah hianin lei leh van indona Pathian. Fapa Isua Krista leh Setana indona hi America ah khuan a hring hranin a awm a. Engvang nge Mizoram thleng thlenga kan lo vei em em kan tih chuanin khulaia indo te thil mai khan lova anni kha a hring hrana i anmahni hminga thil kal kha ni mai a. A tak takah chuanin thim leh eng, chhia leh tha, thil tha leh tha lo insualna hun hnuhnung a lo thleng ta a. Chuvang chuanin khawi lamah nge kan tan? Tu lamah nge kan tan? Hei hianin tawngtai turin min kovem, thahnem ngai turin Lalpa tan min kovem tih hi ringtutin te kan inenna tur a lo ni a. Tichuanin hei hun hnuhnungah chuanin theibat tawpin ih he indona hi a kal hmang kan thlir chuan a mak lutuk. Thil tha zawng zawng, dikna zawng zawng kha he lamah dik lohna in a nawr thlu zel a nawr thlu zel a. A han tlemin han sawi lut leh ta deuh ila, politic ka khel erawh chu ni hauh lo va, amaherawh chu heti tak maia America Christian, Evangelical Christian te bakah khawvel pum huapa Mizoramah pawh liberal ve deuh Christian ve deuh mai mai ti mai ang, a Christian, nominal Christian te chu min chuti vakin kan lo vei lem lo awm e. Amaherawhchu tawngtai mite erawh chu kan awm hle hle thei hauh lo a ni. Tih hi chiangin ka hria a, helaia Pathian han biak phawt te lo ngai ta a. Chuvang chuanin rei tak erawh chu helaiah hianin awm hman dawn lovin ka inhria a. Mi tam takin nu leh pa hmun hrang hrang atangin min phone a, kan be pawp thei lawm chung lam atangin lo tawngtai ula, chung lam order a lo chhuah chuanin ani hi a tang dawn lo reng reng, Pathian kutah a innghat tlat alawm. Chuvangin kan zavaiin advice kan pek theih dan chu theihpa tawpin lo tawngtai ro aw tiin nimin piah teng te khanin tawngtaina hmanhmawh tih thupui hmang te pawh khanin kan tih chuanin thil pawimawh lutuk, issue pawimawh lutuk hi a awm a. Hetiang reng renga pawimawh hi America inthlanah pawh la awm ngai lova. America khu hmasangin i Sangkhat za ruk 20 velah Mayflower in England ram atangin sakhuana chungchangah kan leng ta lo ve. E khai, kan kohhran atangin min hnawt chhuak dawr dawr ti ho te kha, pawl chhuak ho kha intiang. Mizoram tawng tak tin. Pawl chhuak ho mahni kohhrana tui tla lo ho intikhawm ina an zuk kal a, Krista lalna ram, ram thianghlim, Kristian ram, zalen ram ni tura an din kha a ni a. Mi an lo kal zel a, Europe ram atangin an pem lut zel a, an pem lut zel a. Ram tha deuh mai an constitution te chu Pathian thu ngeuh ngeuh khawp mai a, vawiin ni thleng hian sawisel tur hi a la awm lo va. Amaherawhchu hun a lo kal zel a lo kal zel a, Sualna khurpuiah a lo chang leh ta si a. Hemi chhung hianin khawvel pumpuiah hianin revival ropui tak lo thleng turin khawvel puma ringtute Kristian leader ho hianin an beisei tlat a ni. Tah chuanin an beisei dan pawh hi hei hun hnuhnungah khanin kan Bible hianin eng nge ni a lo tiam kha? A lo tiam chu ruah hnuhnung a tiam a ni. Buh seng hun a lo tiam a ni. Thlarau lam buh seng hun ruah hnuhnung, hei hi khawvel a tawp tep tawh tih chu kan hria e, hun hnuhnung a ni tih kan hria e. Khawngaihna hun hi a riral dawn emaw a ni hial emaw a ni ang a, Lalpa khawngaihna hun hi ṭam khat tal min an pe leh teh tiin kan ṭawngṭai ngawih ngawih a ni. Chumi chhung chuan khawvel pumah revival a lo thleng ang a, chu revival ah chuanin a mak ta duai tel mai ni lovin Khawvelah hian tunah hianin tlu leh dingawn sarih, tlu leh dingawn riat vel kan awm a. Chutah chuanin tlu leh dingawn khat vel chu Kristianna han chhiar theih te kan ni ang a. Tlu leh dingawn ruk, tlu leh dingawn sarih inkar vel kha chu piangthar lo, Kristian an lo nih ve pawhin piangthar lo, chhandam loh an la ni a. Chung mite tana hun tha chu tunah hianin Mawi khai pawh zawng hman lo khawpin. Chuvang chuan Pathianin thil tih a tum a ni. Chu a thil tih chu hei tunah hianin a takin a lo lang tan ta a, a lawmawm em em a, lawm lawm thusawina ni a ni a. Chuvan helai pawh hi khawi nge ka i kal ve thei nih chuanin hnehna puan nan lawm thusawi nan Kan tawngtaite kan Mizo tawngtaina, Mizo ringtute tawngtaina Lalpan min chhang a ni tiin A khu sawtah Saiha, Lunglei, Aizawl, Kolasib a hmun hrang hrang Shillong te Tahan lampang America thlengin khatiang Australia te Zoram khawvelah hian kan lo support a, tawngtaina kan lo inpum khat reng mai a lo ni a. Chumi chu vawiin hi ni pawimawh tak mai, keini te phei chu Pu Buanga leh Sap upa te kan mi chhuan em em leh chanchin tha min rawn petu te ke hi a mawi a, chumi nia chu ni pahnih chu thil pahnih a ruala lo thleng thei hi ropui ka ti a, lawmawm ka ti em em a, Lalpa chu fakin awm rawh se, hun ka lo hmang tam deuh a nih pawh min lo hrethiam dawn nia, a lehkha kha ka han in Lalpana Tul em em a min nawr chhuahna ka han sawi chhuah thei ni rawh se. Lalpan kan thusawi te kan zavai tan mal min sawmsak rawh se.